Ole tuna chuan Mizoram Rural Bank customer te tana thulawm le thil poimo tak pakhat ma ania in lama huna kan account chetvel dan kan account a poisa lu le chhuah dan awlsam taka kan en thei dan statement kan check thei dan kan soi ho don ani ama sabera chuan video masa thlir lo te kanom takin abula tangin kan soi non le donia tuna chuan kan phone atang khan mobile banking application kan download anga kan soi ta kan khan Mizoram Rural Bank ina an siam Mizo Bank mobile banking application akha kan download don ani Play Store a kan lut anga ta search bar a hian Mizo Bank ti kan type ang Mizo Bank mobile banking helai application kha kan install le ang Mizo Bank mobile banking atang hian thil chi hrang hrang account statement te check te chuan account to account a poisa thon transfer ang chi te ngale thil dang tam taka kha ti theya chung te po chu kan la soi chho zel doni ti khan kan zo ta a kanan bek le lo kange le du chuan a open ngal the ani tuna chuan Mizo Bank application kan nei le ta a kan open anga helai a khan ti khan zo na chi hrang hrang kha ron om ta a allow hi kan met zel donia tuna chuan login thei ani ta a ama akan soi ang khan he bank Mizo Bank mobile banking application hi khatia Play Store atanga download ringot khan aman thei ngal ngot lova branch a kala Mizoram Rural Bank branch a kala activate ti nun ti rangai ani chutia kan ti nun lo chuan mani in aman ngal ngot thei lo ani ti kha kan riat masaka tha a ti chuan bank a kan kalanga kan activate ti ranga chuta chuan thil poimo chi hrang hrang an ron soyang kan soi tak ang khan mpin login na tur pin kan nei number digit li te ti chuan transaction kan ti hrim hrima kan confirm na tur pin transaction pin te kha khang kha apoimo zual ani a khang te kha kan thretlat donia chuan tuna chuan kan login anga ta hian a login na tura hian mpin number digit li kha kan chulut le ang ti khan alo lang ta a heta hian kan riat tur chu settings a hian manage beneficiary oma ta hian puisa kan thun dona kan thon na tur te account da lu dan te le pin reset dan te ṭhenkha alo oma tuna chuan kan ti du ber chu statement account statement akha kan lak du ani wangin helai hian banking achung bera hian kan lutang ti chuan helai hian alo langa my accounts ti te fund transfer within bank ti te fund transfer other bank ti te
account statement ti te transaction history ti te alo ta ni chuta chuan kan account chetdan kha kan endu ber alo ni ta a chuti ani chuan account statement a hian kan lutang ole account statement a kan luta a heta hian account number kha account kha kan soi ama salama po kan soi to ang khan mi pakhat hian rural bank a khan chan rang wangin account rang anei thei kan ti to kha khanga account rang ate kha CIF number pakhat intro mani chuan helaya hian hetia account number zona kan zuk me hian khanga CIF number pakhat trom tu account nei kan nei te kha ta hian aron lang don ani chung zinga kan account kan check du ber kha kan zuk klikang entinan kan savings account aniamo kan settlement account aniamo kan loan account aniamo kan account dang ate po has kan soi vek seng lawanga khang kan account ate kha ta hian alo lang dona a statement kan endu ber kan account chetdan kan endu ber kha kan zu click le ang ti chuan a hnuaiah hian select statement order ti oma chuta chuan kan click chuan earliest first ti le latest first ti oma ta hian enge langma a chung lama om sela kan du zok a chung lama ama salama oma ta na kan du te a hnuai zok oma ta na kan du te kan thlangang latest si kan thlang don nia kan account kan hriat du lai a zir po khan a thlan the ni ti chuan a hnuaiah hian from date ti le up to date ti oma vuin hi vuina ka account chetdan ka hriat du chuan from date a hian ka click anga vuin ni hi December ni riat ania sorry vuin hi hata alan ang hian kan soi mai nge vuin hi December ni riat alo ni ta a December ni riat ka click ang chuan ka okay ang a le lama hian January ni riat alo lang ta a ni ma sela December ni riat le January ni riat in kara statement zong kha ka du chuan ka okay le mai ang amaro chu ka hriat du lai chu December ni riat ta ka account chetdan kha ka hre du ni chuan ta hian kan back anga kan back zelanga sang ni sum ni December sang ni sum ni December ni riat ve ka kha kan click li ang ti chuan December ni riat a khan ka account a poisa lut le chhuah dan a kha tuna chuan kan en thei ta ni chuta chuan kan du chuan a en ringotin kan en theia kan du chuan PDF mangin khas statement kha kan download thei boka ti chuan kan account chetdan kan en du kha kan tilang ta a ta hian kan account number du kan select don ani kan ti to kha tuna chuan account number kha kan en ringot du ani chuan ti hian a date kan set zo chuan heta generate ti me turania kan download du ani chuan download ti zone hi kan click anga a statement a hi email manga email a kan da lu du ni chuan send statement via email ti kha kan met bok don ani ale tuna chuan statement ringot kan en du awangin view statement a hen kan kalang ti chuan generate kan met leang ole ta hian account January ni riat December ni riat chunga account chetdan zong kha ta hian hmu thein lo om ta ni
ole tikhan kan bek le ta kan account chetdan kha khami statement mangkhan kan en thaya chuti rol chuan kha kan account kha a chetdan kha a history kha kan en let le thei bokani chu tunain kan soitel le donani ta hian account statement noya hian transaction history ti a oma hela hi kan click anga ta hian kan account chet dana kha aron lang le ta ni chu ta hian ani zat le ani le adar card tenen chumi huna chuan chumi dar kara chuan chumi nia chuan account atang hian hi poisa chhuah dan te kan thon chhuah na kha ta hian aron lang ta ni chu ole khati zong kha mobile banking mizo bank mobile banking manga kan account statement kan en thei dan te kan download thei dan te ani a banka kala boy taka mitam tak zinga account statement vala ka avati ngai lo khan mani huna mani phone atangin awlsam takin kan account chetdan zong te chipchiar takin kan en thei ta ne clear tu te in zawai chunga lom thu ka soya channel hi minlo subscribe saka minlo share sak ve ngei turin kangen meu chawani